Vena Marketing Spiker Samu dawr bul mai ami chuan Christmas discount thawmhnaw chi hrang hrangah mi hrang hrang tan an duhzawng melhin Christmas discount an pe ta tlat mai. I lo pan lo ang tih kan hlau hle mai. Vena Marketing Dawrpui ah lo kal la, i duhzawng rawn thlang la, Christmas discount chi hrang hrang kan lo pe ang che. A hmun ngeiah kan va fang dawn e. E khai, kan chhuak khat deuh bawk a, Jenny pawh a tang khawp mai. Helaiah hian a Christmas putar te ho nen an inbuatsaih vel a ni. Phur tawh em? Kawn chei vel te kan rawn en dawn ni e. Chawlhpuia helmet hi a special em em a, ama siam chawp siam chawp tih lah ama design a nih hi a tar chawp a chhiar lawk ang motivational sticker an tlangpui think big 365 days 365 ways te helaiah hian make yourself proud hustle ahh balance te think chuan make every step count a tam lutuk a ka chhiar seng lo a hre hlawm lutuk hei start start today now start now a nih chu chuan ahh a hnunga tlan ho tan te maw ka hmu tha thei lo a hnunga tlan ho tan te hei lo chhiar atan a tha reng stop aiah khan start tih te creativity te aw engmah hi stop loh tur tlan ngar ngar tur eureka I found it ah kan awm a nih hi kan ei teuh dawn aw. Aizawl Christmas Bazaar ah kan awm mek a ni. Bazar Bungkawn. Bazar Bungkawn kan thleng phei a. Eureka atangin kan phei chiah a. Motor pawh tam khawp mai. Rinaiin mahse an chei lo hlawm dawn. Nia nga tinge an chei vak lo le kumin hi ka ti. A boruak viau lo. Khua vawt em em a ni ringawt a boruak na chu maw. Millennium Center kan thleng tep. Kan lut dawn em Millennium Center ah? Lut lo mai a. Khi kha kan thei dawn lo. Khi khi an chei buru vak mai. Khi khi Civil Hospital. Aizawl Civil Hospital khi mawi em em a ni. Tiang in an lo chei te tiang hianin a feeling hi nuam ve hrim hrim a. A ti Christmas riau. Kan hlim veng veng zel a ni. Christmas boruak school chawlh an ni chho tan a kan veng phei chu hosteler ho te an chhuak a tikhan a lunglen thlak ka tia maw. Aw an ngaihawm ka ti hosteler naupang ho kha maw. Mahni khua an rawn pan sap sap te khang te kha a nuam dawn hian ka hre lutuk a a lehlam zawng tak chuan. I feel pui thei nia. Aw hun puiah chuan mahni khua ah ngei maw. Aw chu chiah. Hei Millennium Centre kan thleng an la vel hle. Millennium Centre hi chu a pui ve a ni. Che helam hi an chei dawn lo a ang tlat ka rawn. A kut saw engtin nge an chei ang aw ka kal phei kha lutuk a catering kan kal pawh hianin ahh kan hel deuh zel a khawpui chhung hi chu kan hmu meuh lo a ni e hei Hmingliani catering an catering reng reng a ni. Christmas tree nalh em em an lo nei a chuan helaiah hian kan peng thla dawn a nia chawk te kan peng dawn em Peng ang peng ang Dawrpui biakin kawt kualah tak chuan kan peng. eng thla anga Dawrpui biakin pawh a lo nalh em em Dawrpui biakin na hmu loh tan hei. Hian dawr an nei nual a sin heng lai kha hei ah hian maw Zorin ten Joyce. E ni dawn tak dawr khan nei nual Joyce pawh khan. Joyce te pawh kha la phei vel ila. Chuan khi khi Floria Glamour Hotel Floria a ni bawk a. A tlan chak thei vak lo hrim hrim. Kan ri det det mai a ni. Aw hriat mai mai tan tuna hmun hei hi Joyce. An pan ve lo naupang thawmhnaw. Naupang thawmhnaw leh hnaw lo te. Aw hei pawh hei chu Joyce puitling thawmhnaw zawrhna a ni ve leh thung a. An nei sial thei teh mai nia. Chuan hei e nalh lutuk kelvi hi aw lak loh phal chu ni lo. Chuan he lamah hianin a nalh lutuk a tian la tawp mai ang. Helai phei chu a dan a dang ta zar mai. Umm dan dang zar hei fabulous. Chawpui ka zen te tho. Chawpui te hi sumdawng mi sumdawng mi tak zet zet an ni. Chhung te pawh sumdawng min ngah chuan hei kan kalna tur hi kan thleng dawn hnai kan thleng kan aw hei spiker spiker kha kan pel tlat. Samu dawr bul mahni an discount vak na khami samu dawr bul chiah saw a nau te dawr ania spiker hi. Spiker ah khan kal lawk. Spiker ah kan kal dawn au. Kan kal dawn a. Oi spiker ah chuan kan lut dawn a hei Chawpuia hi kar leh Friday ni 20 hian thian ah tang dawn a inneihna ah. Aw chuan spiker ah hian mawza lei tumin kan lut a ni hei. Thawmhnaw in lo nei tha hle mai helam atang hian tan ang ties te eng eng nge helamah shirt te kawr lum zawng zawng nen hian mawi em em e suit te pawh a nih hi blazer te lo pan chur chur u in nei nalh lutuk hei aztec lampang chi te pawh a nih hi mawi lutuk helamah neitu te. Eng nge in inhral tha em tunlai? Pangai ni mai hei mipui hi an la tam lutuk lo deuh a aw a hral chu ka inhral ve pangai viau e Pathian zarah. Chuan kar leh lam pang kha eng nge program kha? Nia hei kan han sawi ho ve a Christmas pual liau liau hianin discount te hi i vei la tha lo maw te kan tia kan thawmhnaw zawng zawngah hian discount pek kan tum a kan discount percentage hi chu inang lo deuh anga 30% vel atangin kan tan anga A hniam ber 30 vel denga 60 vel thlengin a ni dawn a ni. Aw a va tha dawn chuan. Heng chiu te hi aw. Aw heng aw heng te phei chu maw kawr tangkai a ni ta. Kawr tangkai lutuk aw hakna hun a tam a kawr chhungah te pawh maw. Chuan hei an nei nalh hlawm teh mai nia rawn pan chur chur u bakah hei Mizoram angah te chuanin Christmas laiin kan ti to hluai zawk thin ta an ni chuan hei e a va tha dawn ve 50% off tur a ni heng te pawh rawng hrang hrang a awm a nih hi nalh lutuk ringawt aw helamah hian ngaw eng nge an lo tih aw en lawk ang eng nge kan tih aw khawngaih en lawk ang aw mawza an lo thlang nalh deuh thlang rawh a an nei nalh hlawm tawp ta a ni aw helamah hian pu pe a ih sumdawng hausa aw sap ram return a nih hi. Hei a bag te pawh hi sap ram ruih mai a ni. Pasal tha a nih hi pasal tha hei bag lian tawk a lo ak a. Chuan e helamah hianin aw kekawr tha em em a quality tha chaw te chaw pui te pawn an ha thin a an ha kham lo kan chah leh zel mai a ni. Chaw pui u phei chuanin Mizoramah a ni ai nei tha an awm lo tawp. Aw hei bak bak a tha tin aw a class hi a tha lam awl. Aw hei 36 te aw 36 size 36 chuan hei hi aw aw chuan aw 32 te aw size hrang hrang kha a awm a aw ih thau lampang te cher lampang thleng hak thleng khan a awm vel vek a chuan Monday ah chu discount chu alo sawi aw pui dawn lutuk. Christmas a tih to hluai ai khan an ni chuan festival mil khanin pual liau liau in tha dawn lutuk ringawt. Chuan hei aw hei lampang hi blazer te coat nehru coat te aw. Nice hlawm lutuk aw theme ho theme brand a nih chu nalh lutuk ringawt. Chuan helamah hian enge awm? Shirts ho. Monte Carlo hi chu i ka ngaisang tawp aw an brand hi a tha tawp a phak te nuam a chuan khi lampang pawh hei hi chu summer deuh hlek nei chikim khawp mai lo dawr chur chur rawh u chu an discount nasa dawn a nia. E chuan hei ah inner inner wears vel te pawh an kawl tel vek tho ania hmeichhia thlengin enge kan thlan ber dawn u tete aw nia common lo deuh deuh kha nalh lutuk thlang teuh ro aw mawi deuh deuh kha. Traffic hi a tawt viau mai a aaa tunah hian Laval kan thleng deuh der a. Enge tih dawn le? Enge tih dawn ka hre lo hei min pui an pung khawm nasa lutuk i lang ve zuai ang aw. Enge tih dawn? Enge youth festival kha la niang ka ring aw hei a eng thei chi te e e lal tuar tuar lutuk. Tiang vel kha a ni. Aw mi pawn chhe lo hlawm an nal lutuk. A season ve riau a. Tunlai chu chhuah te chak awm ve ang reng a. Kan van nei khawp mai. Holiday season a ni ve ta. Vena marketing. Aw. Biker ah khan thil kan dawng tlat. Chu chiah chawpuian shirt nal lutuk a dawng a. Chuan. Chuan keimah kha min discount teuh bawk a nih chu. Chuvang chuan thawh tan ni ah lo pan ve rawh u. Aw lo dawr chur chur rawh u. Thil an nei tha a, an nei that rual rual khan a to miah lo a nia. Thil an ti to miah lo a chu an discount teuh dawn leh nghal a, lo va dawr ve chur chur rawh u. Ka thianpa te te pawn inneih mawza. Aw inneih mawza. A dawng. A dawng maw? Wow! In van van nei em em. Umm a nih chu in van nei hle mai. Chuan mak ve deuh chu kumin hi maw? Nia kumin hi mak ka tih ziah chu ahh kawn chei vel fan tur hi a awm meuh lo a nih chu. Kan veng bak hi chei a awm em in ka hre lo reng reng. I ni ve tho em? Chu chu lawm. Mission veng thlang hi chu mahni veng a nihna vang ni lovin. A lo mission vek thang tlat. Tin, kawn chei ringawt an buaipui tih kha a ni lova, luan chhuah programme an la hma bak bawk a ni. Home ah te khatiang han TNT ah te an la luang chhuak chur chur dawn bawk. Wow, a van chutiang rilru chu lawm tha Christmas tu ber chu maw kawn chei tih vel hi chu a ve chauh kha a ni ve tho a, chumi ih luan chhuah programme chu. Christmas ti Christmas tur ber a ni chu chuan tah hian eng fair nge lo awm le aw Saras fair vel a nih chu. Kan chhuak khat a. Nia. Motor hlir chuan a sound kan off dawn kan kan haw na road ah kan haw ang. Khi lam khi ngawr a lutuk radio station vel a nih ka hria ang eng lam khi. Wow. Kan chhuah hian hemi road ah hian kan tlan thin. Khulam khulam vak lo tan Aizawl lei kha ania chuan he lamah hianin Tuikhuah tlang lamah kan tlan haw mek a ni. Helam hi traffic hi tlemin a free deuh zawk a tiraw. Hei kawn chei hi a awm vak lo a ni Tuikhuah tlang an tlang lamah an kal chin ila an chei ve deuh in ka hre tlat helam pawh hi. Umm an lo chei a ni kawn chei hi chu a nuam ve hrim hrim a ni. Aw nalh lutuk oh my goodness umm hei thla lang lak pui mawi lutuk mawi lutuk a mawi vel vek a ni khi lam pawh khi. Santa Claus leh reindeer te helamah hianin aw Bethlehem lampang a ni bawk. Nuam lutuk e saw lam saw aw Bethlehem lam kan hawi mek chuan salai saw eng nge photo booth te ni la siam zeu chiah lo aniang na a nalh dawn lutuk saw pawh saw hei lampang hi DC Bangla lampang a ni bawk ta nuam lutuk ringawt. Kawn chei hi kumin chu a tam lutuk lo a chuvang chuan an chei chhun hi a rush dawn hlawmin ka hria kan veng pawh tiraw kan inbul lampang pawh rawn tlawh tu in awm nual. Kumin chu Mission Vengthlang Mission Vengthlang day a ni ringawt. A lun pawn rah tawp a ni mai. Kumin chu Mission Vengthlang day a ni ringawt. Tunlaiah khuan Sikulpui kawn. Sikulpui kawn. A lut ve leh deuh bawk a. Sikulpui kawn khu an chei nalh lutuk bakah an khai sang a, nalh riau e. Chuan helai in pawh hi an lo chei nalh lutuk a, khuah tlang a nih hi. An cheina hmun hrang hrang a rawn tih dan kan tum dawn nia. Aw. Yes. Kan veng kawn a kan veng chei kan lut dawn chiah a nih hi veng mawi kan vengah pawh veng mawi lah veng a nih hi chei mawi teh mai nia mission veng thlang veng mawi a nih hi a veng a area hming hi maw a veng hi a mawi a ni a veng hi a mawi a ni. Chuan lak chak deuh ka nei muang chuan tlan lawk rawh aw helam hi helam hi a sial ka ti lutuk a chei thiam aw gift box te hi nalh tawp warm light an hmang a nalh hlawm lutuk chei thiam khawp mai. Dang ta zar mai. Dang zar mai. Heta notice hi beautician kan chhuan vawr nih hi. Hrang chei velah hian in ha em? Aw ni chu mi midang a chei thin alawm mihring a chei thin a aw mihring ang zawngin mithmul dal deuh deuh ten min pawh sak thin a maw sam te pawh. Chei vel kan en kual dawn kan tia. Lo pan chur chur rawh u TC beauty clinic. A thiam teh mai nia. Numawi Numawitei nau a ni Numawitei nau ka Numawitei nau nia maw. Ka Numawitei khan bye bye la. Numawitei hian bye bye rah. Lo pan chur chur rawh u thiam e. An rush lai nia an ni pawh an buai chur chur khawp ang. Aw kan rawn haw a hei. Nalh lutuk kan kan la zel dawn aw bye. Mawi tuk si sawi ngaihna a awm lo golden city ni ringawt alawm te ram erawh aw tlai deuh ah khan din a maw lak tur china ka hmuh thar nalh deuh hetah hian uma aw chang erawh aw hei ka hawi let lawk duh chawp ve he lamah khian a din thei ang a nalh lutuk a maw aw. Khi lamah khian khi lai mi ho khi khi lang chiang thei maw chiang lawk ang aw nalh lutuk se motor hi chu tlem in ka hlau ve deuh hlek a a nalh zia khi a siam tu khi fak in awm rawh se siam thiam lutuk ringawt chuan chulaiah chuanin Pu Thanpuia point traffic point nalh em em in an lo chei bawk ta a hei hengte hi a nalh asin aw fan tham tak zet zet a ni kan veng chu thler tinah hianin kan an chei nasa em em hlawm a mawi hlawm lutuk chuan hei tlai hi kan en leh ang helai hi aw heng hi nalh sep sep lutuk a hei kan en leh ang. Aw USK ih kan cousin maw Chawpuia cousin Uma a nupui chei thiam em em in a chei an te ho in an chei a nih hi hei hmeltha a nia khute hmel chei nalh teh mai nia sawi ngaihna a awm lo nalh lutuk chuan chulaiah chuan Christmas tree buru lutuk tak mai hi a awm a en leh ang sawmi tree lian lang hma chuan hemi hei hemi stand hi hemi Christmas tree a nalh lutuk idea tha khawp mai mau ten hmangin ka hria chuanin kan phei dawn nia motor hi lo kal ve zel bawk sia. Christmas tree buru lutuk a nalh zia hi sawi ngaihna a awm lo reng reng. Kan Christmas tree hi ka hmuh tawh chuan la mawi deuh ber mai in ka hria. Hei mawi lutuk ringawt an zam nalh bawk sia. He lam atang te hian kan la nge kan chhuang ania a cheitu te hi an thiam khawp mai. Aw tah hian pah em em mai lo rum hluah hluah mai a aw tlang veng lamah kan chho ang tian kan veng hi thler tin maw an chei a kan chei a fan tham tak zet zet a ni kumin chu nuam lutuk e aw hei lamah hian hei Kefels Kefels te family ni chu. Hei hi tlang veng panna inhriat thiam dan tur chuan Mate Bawihte veng lampang a ni hi Mission veng thlangah maw Mission veng thlangah tho Mate Bawihte veng a nia. Lo mawi tan ta. Umm lo mawi tan ta a em em maiin. Kan veng hi veng nuam ber pawh chu ni ve in ka hria a nuam vel vek tho na chung hian aw na lutuk ringawt e fan tham tak zet zet ania sawi leh sawi hnu mawi lutuk helam ang te kha aw khulam khu helamah hianin step a awm a biakin pan thlakna khu biakin pan thlakna pawh khu nalh tawkin an lo chei nih khu aw e saw saw an photo booth. Pui lutuk saw snowman te. Tlang hi bir hua. Hei VMS kha nia. Aw hei hi Vana Memorial School awmna kha a ni ta khi lai khi. Tlang veng hi a tlem a han pan chho deuh hlek hi ngai amaherawhchu fan tham tak tak kal loh phalna chi ni lo in rawn kal chuan in lo en ve dawn nia. Aw hei Hma Debuipi te in ve ve reng reng ang hei pawn lo chei nalh lutuk a mawi em em a ni chuan hei an idea tha khawp mai snowman te reindeer te mawi lutuk an hah ngawt ang a chei tu te hi nalh tak zet zet a ni. Nuam khawp mai ka ra. Nuam tak a ni. Kan veng hi a nawm hrim hrim na chu maw kawtthler tin hi a nalh vel vek a tiraw. Thler tin vulna ram a ni. Thler tin vulna ram hi ni ringawt a thler mawi em em vek a nih chu. Eh heng te pawh hei va ding lawk la chaw pawh e a hniamah hian ding la ka va ka hmu chak che va ding lawk rawh tah hian rawh Santa ah hian ngei din ang aw helai naupang ho tan an siam a ni hi va ding la ka ti ding lo mai rawh a ni le. Naupang ho tan an siam a nih kha. Le. Biakin bul vel atangin mi kan tan leh ang. Kan biakin e ngai lang chiang lo. Tlang veng hnuai chiah ah khan hei kan biakin kal kawng. Biakin road. Aw biakin road a nih hi. Na lutuk na lutuk. Mawi khawp mai hei. Mawi tak a ni. Hei en lawk ang ding lawk. Aw hei wow nal zet chu khat te an lo siam a aw darthlalang lam kha ka let lo motor lo kal vang vek kan kal lawk ke in aw mawi em mai a uiawm. An siam thiam hi chu idea tha leh lutuk tawp a nih hi a nal zia hi chuan tah hianin darthlalang lak ang an thiam tawp a ni a nal lutuk ringawt chuan sawlai sawnin a la awmin ka hria China hi plants ho mil hianin an lo chei eng ser ser mai darthlalang pawh mawi lutuk e chuan helam pawl a ni zel kal zel ang Santa Santa Claus leh a in te a niang North Pole vel nih duh hmel riau an nga rawh a kal zel ang lo ri dut dut aw hetah merry christmas an lo ti a nih hi mawi lutuk. Mary tan chuan nuam ve ngawt ang. Mary day ni ringawt. An chawi mawi tlat Mary hi tura. Kan biak in. Helam side a kan kal hian kan in kha kan pawh dawn a. Helamah kan kal phawt ang. Helam hi tute awm na nge? Helam hi. Nula rimna thin a ni em? Ka hre lo le. Helamah hian Nula rimna thin te veng. Biak in bial lampang a nawmna chu maw thler tin hi style hrang hrangin kan chei a hei in ang lo deuh deuhin nalh deuh deuh siin maw ah helaiah hianin nalh tih deuh mai ka nei a nalh vel vek chungin helai hi aw an fireplace nalh deuh mai lo ling vet vet mai a ni. Kan va ai lawk dawn mawn le vut bawk sia. Chhandamtu piang ta Lal Krista chu hetah hian thu chung ten a lak theih dawn nih hi. Hei ruat paliana te in a nih hi. Engmah in a lian em? Hei ai lian. Chuan kan phei leh ang. Kawt zawl lam kan pan ang nuam i ti dawn e. Zopui nula rimna thin te te awm nan eng e lam chu kan pan dawn a nula rimna thin lam. Pan hlawh khawp mai kha chu. Hei chep a nalh sial dawn in ka hre tlat helam hi. Kawt zawl hi chu i kutah ka dah ang. Duh tawkin an ka lo vel teh. Nuam i ti bawk a. A nalh teh mai nia aw. Kawi tin mai hi a mawi vel vek mai ni. Chhuk leh lawk ang. Mawi em mai sangin a awm loh chuk chukin. Helam hi Missionary Training College. Sap ram ang ania helai te hi mawi tawp Christmas tree pawh pawn chhuk chho lutuk chuan helamah hian hei nghat te saw lai te saw kan en anih sa mawi lutuk la kual vel vek ang. Eh hei u che che a ani pawh rawn haw ve leh chiah anih hi saw saw te saw hei kan la kual vel lawk dawn a nalh lutuk a hei mahse chi te te mawi khawp mai chuan saw lam te pawh saw style hran hran in kan chei a kan veng hi idea tha hlawm khawp mai. Nalh lutuk hei hei hi bon ka tia nice tak a ni kawr chawl pawh hi an ih a chei tu te hi an thiam tawp kum tin hianin nalh em em mai style hran hran idea hran hran hianin an rawn chei a mawi thei lutuk helamah hian Bethlehem lampang a ang aw nalh tak zet zet a ni hlawh tham tak zet mawi lutuk ringawt hetah a chhin ang. Mawi lutuk hnan fan tur hi a la awm nual hmun thum vel a la awmin ka hria kan la fang leh zak lo en zel rawh u hei kumin chu sawi leh sawi hnu ihh veng chei hi a tam lutuk lovin ka hria kan veng pawh. Lun khawp mai hlawm a ni hei direction post te Kurchawl M T C S M T C tih te an lo tar leh hi nalh lutuk ringawt heng te pawh mi tih loh dan deuh deuh zel hei helaiah hianin a chei tupa te a chei tupa pawl lampang deuh niin ka hria in hahpui em. I idea deuh vek ani ani em? Khi chu ti tawp khan em em. Chaw tun tam tawh em? E han chho vak ngai lo mi e. Nia kan la kal kual deuh dawn. Mawi lutuk a. Aw hela nia hela pawh an chei thui khawp mai helai chan vel thleng hi a nih hmel. Tian pute te in lampang kan pan dawn bakery neihtu te kha. Aw thim ta. Chei lo ni hi tira. Chei ta lu. Chim ta lu ni hi. Ta hri phut ang a. Mawi tha chhuk chho vel lutuk helam pawh nalh zia hi. Mawi em em a ni. Mawi em em a ni. Hetiang kan tlan chhuk phawt anga ding lamah kan kan kal anga hei vantirhkoh te. Vantirhkoh tawtawrawt ham chin ngah khawp mai nalh lutuk. An siam thiam hle mai a chuan heng christmas tree gift box te mawi lutuk ringawt. Mission veng thlang vek a la ni. Mission veng thlang vek. Mission veng thlangah rawn kal ve mai rawh u. Rawn pem rawh u tiraw. Hei a kawn chei em em loh pawn maw in hi an chei nasa hrim hrim bawk a maw. A veng chhung boruak hi nuam a. Kan in lungrual tlang a kan veng hi nuam deuh a nia. Tunah chuan chei tawh lo deuh ang. Kan thleng thla leh tep ang a rawn off hrih lo mai ang. Hei Jubilee Presbyterian biakin a ni hi. Nalh lutuk hei pawh. Inkhawm a nuam asin a. Aw e hei. Aw aia a lo thi daih nih khi Emmanuel. Siam thiam khawp mai. Nalh lutuk Pu Zatri kawn Liandingpui te Zaithiam Liandingpui te veng an awm veng tih leh mah an area a nih hi Pu Zatri a kawn tiraw mawi an gate hi mawi lutuk a. Chei nalh ut ut lutuk a khu lam te pawh khu khu e hei hi lawm nalh chu hei nalh lutuk a hmanzanah kan zuk fang a maw dawmi ten an lak pui nasa mai hemi hi bridge hi mawi lutuk chuan hei tah hei la kap eng dawn a nih hmel tiraw mawi tak a ni khu lam thleng khuan a nalh vel vek. An gate hi kan la nawn leh sak ange nalh lutuk uluk pawn uluk reng a maw tawp idea hrang hrang kan chei a nuam khawp mai chutah kan chhukna kha helai thla hi nia vei lamah a ding lamah kan peng a tunah chuan a vei lampang zawkin kan let leh ang aw helai hei hi. Hi Mantek Cuisine Hmingliani Bakery te an nia hei diner nuam em em mai an siam a lo chawl ve rawh u chuan helam khawi lam nge kan pan dawn tih a Bethany Street aw Bethany Street kan kal leh dawn ni Let's go Let's go go. Veng chei nasa pawl tak kan nia nga tiraw hei hi maw chawpui thianpa mawpa te in tur kha ania a in an in ania ka tihna mawpa tur tihna zawk a ni chu kan phur tawh khawp mai an nu tur hi a hmeltha ropui mai sia maw aw nalh lutuk hei. A nalh tan a Bethany kan la thleng chiah lo. Chen veng thlang kan lo ni e. Kan lo ni em em e. Lawk lawk rawh aw. Kan thleng chho tan dawn e. Train train aw thil ka lei lawk duh. Ka tang hian lawk lawk la an chei nalh lutuk hei hi monu ang te tia. An chei nalh lutuk hi maw monu ang tawp a fresh bawk sia maw. Pui tak a ni. Pui lutuk. Helai hi Bethany Street a ni a, hei remthu leng rawh se. Christmas leh kum thar chibai tih te a lo awm kulh mai a, rilruah thil tam tak a ngaihtuah a ni. Christmas leh kum thar hi hlim takin lo hmang ula, chutih rual chuan kan veng pawhin chhiat kan tawk nasa em em a, kumina kal liam ta te rilruah an awm reng a. Nimahse, khawvel kan awm chhung chuan kan hma bak vek chu thihna te, harsatna te a ni a. Chung kara hlim hram hram tum tlatna kan neih te hi a pawimawh a ni tih kan sawi tel duh a ni e. Helai hi an bei nalh khawp mai. Lai lai tak hi a awm mawi lutuk a hei photo booth hi a hian nei tha sin aw a vawh hmel ngawih ngawih tiraw nalh lutuk ringawt vawt vur mai helai chu aw vawt vur mai vur ram a ni mai vur ram a hian nei tha lutuk hei Bethany hi a nuam a ni hi tiraw nuam lutuk khi Bethlehem an nei bawk an ni pawn. Bethany hi a cheng ho hian Bethanians a intiam a. Bethanians maw? Chei mawi em em a nih hi. An puipa deuh ber chu U Hlua. E U Hlua. Khawnge din kha hei U Hlu te in chu. Doctor Hlua. Doctor Hlua an tih chu. Umm le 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 hei keimahni veng bik bik kan thleng ta chiah a tah hian april kung nalh em em in kan an lo zam vel a nih hi chuan kan waiting shed te hi mawi em em a ni thlalak pui tu pawh a ngah tawh chuan hei kan christmas gift box te a mawi teh mai nia aw tah hian hei hi. Kan lamp te hi vur sur char char mai ni chuan hei kan christmas tree hi nalh teh mai nia hei pawh hi umm vir cher cher thei a chuan kan lights pawh mawi teh mai nia aw khi lampang zawng zawng nen khian biakin chhohna biakin pan chhohna zawng zawng nen khianin kan chei chho ve nasa mai ni e khaw tak chaw pawhin min lo nghah awii. A naih zia chu sawi ngaihna a awm lo. Helai chei hi mawi ka ti ber keimah chuan. Nalh lutuk aw hetah Puipui te Domis Rentals and Decor vel aw. Tunge bye bye dawn Puipui? Thiante fans te zawng zawng a mi. Chuan Junai bye bye ve dawn em? Aw anu bai. Domi te khawngin kal dawn dawm? Aw. Aw Domi han rentals leh aw aw decor vel te chi hrang hrang aw umm ih in lo dawr chur chur dawn nia aw. Kan event ah hian Puipui na thiam ang Puipui. Aw. An thiam ber a ni chu lo dawr chur chur rawh u Domi te hi aw aw kuang te a. An khaw lam khaw kan fang thla leh ang. Aw an rawn lai dun em em ta ni. Thawm za leh ho te nuih i. Kan chei mawi teh mai nia aw hei hi kan photo booth kan chhuan em em a ni hi nalh lutuk hei thing tang thing tang hi a mawi teh mai nia chei mawi em em a ni hi. Khi lamah khian Chaupuia leh inmingin min lo hmuak a inmingi ten min lo hmuak a in va chei nalh ve a Chaupuia i lo hawi teh kawm aw aw cute leh ta em em mai a ni chuan hei inmingi nen e meilum in lo ai mi a hming. A lum em? In mei lumai khan an ai chhin teh a lum tha reuh em? Helai hian vur vel te tla a. E vur a tla nasa mai kan veng chu. Tichuan a tawp kan khar dawn tawng a, kan sawi duh chu kan request duh chu Mission Vengthlang kan chei nasa em em a, chutih rual chuan zan rei tak tak thleng erawh kan on thei dawn lo a light te hi dar 11 hnu lam pangah hi chuan tar leh upa leh damlo te tan bengchheng palh te a awm theih dawn avangin. Mission Vengthlang hian kan off thin dawn a ni. Kan kawn chei te thla min rawn lak pui ula, min rawn tlawh chur chur turin kan sawm cheu a, MTM subscriber te in tan he video kan hlan a, muttui mang tha vek ule.